Tramdil min putsan ni isoi thilo mo Tram dil hi ni aming putsan hi oma an asian claim khop maya kapin Tramdil lo du la local te tai te local te he tai an tap sakai an kabulai lo thuro atia chuan Tramdil ming putsan te ka silang che i nakina thang thar te nan la thelo nga aming putsan tak te poi sia an claim viu mai theya kan lo filang che local te lo hote atia chuan ka jing khau hi ka ba thu pheya chuan in ting te kha an mei khan tu sak sawa khasik lai ni kan ai lum ve tran don che ti kharin ka thian te min ong ko wa i pona in khelang i tul chai te ang an tia ta chuan ka va chuak pheya khati lai khan ka pi khan in abula ka thu renga mo te Tramdil phu chan kha aming phu chan kha alo soi chara chuan in i Tramdil phu chan aju tu na hian ka set ta lo ani chuan in khel lo khan thu tai lang chuan in Tramdil phu chan ni ka sianga chuan i khet tamia lo tina ni